Amasa in zanparim tui channel atang hian in zawa in kan lo lom le veka cheu tun chuma chuan puzai ona chanchin kan hriat thar lam ber ronti chhuah kan tumani a puzai ona chanchin hi kan hrenual to a amai ro chu kan han soi ve le hrim hrimanga bak tong tlang nuama hian tun huna hian arwang dai hi om mek ani a ama chen na hmuna nge a mel mu thein anda a aphum hun tur ero hi chu an la soi thei lawani ti an ma ni pol te le atupa te kan biak na tangin a chianga tin an ma ni chanchin a ni lo zong lo chhuah le lo nga event tam taka wanga an ril runa thu te po an soi boka chunga chuan mi tam tak te po kan film khurtla na poimo viawin a hriat ani tin thi na hi ana mai lova arap thlak em ema tu chunga po thleng thei ani a kan tu kan fa te emo kan nu le pa te emo min boral santa se chutianga chuan mitam takin min ron zo tin eng emo thubel chan do lo tak tak lo ti chuak fo ta se alung oi lo tur le alom lo tur lei kan ni ang ti achianga chuwang chuan atlang puin an phone po an switch off a tin chan na po an pe mu mal thei lawani ame ro chuni zan lam khan atupa tele an ma ni kaushana mi poimo deuh te po kan han be thei ta hlau maya chunga chuan aphum hun tur ro chu an la soi thei lo thu te min ron shil ta hlau maya chuwang chuan tu huna chuan puzai ona hi thia puan ni to ma sela arwang ro hi chu in lama ama chen na hmuna lada ni ti kha kan han soi masadu ani puzai ona hi pukhuang to unaw pa pucha na fapani in kumsang kha zakwa somli pali july ni somni pakhata khana pianga nupui somthum bakwa nein fa somriat paruk mipa somli le meicha somli paruk aneyani tu hi za somni panga aneya mipa somnga pakwa le meicha somruk paruk nein afapam tezinga mi som pathumin nupuyan nei to a afatnu tezinga mi somni pathumin pasalan nei to bok tuna chuan tharuna puzai ona le anupui fanaw atu te cheng zong zong chu mi za somruk pakhatan ni a puzai ona le pol te hi bak tong tlang nuama omin tuna hian in za thum vel ni in an in sala mishing lunungin sang ni vel ni in an in sal bok anma ni in rel bol konga ven him na thok tu military police hi za thum som thum pakhat ba ka tlangwal za somsari pasari le nu zali somni pani le nula za somni pakwan mekani an chu voi khat eya hian arpum som thum le alu kg somruk le bu 5 kg za don te an h ni heng te hi chan chin tlang pui chu lo ni ta se dang chu kan shenwal tu in karinga khamichin kha achan china chuan lo da ta ila tin puzai ona hi ke kumthum liam ta vela khan an khwa hi katlo in ama chera nge te thu in anupui te po kahan komin kahan bia an ina te po kahan lenga tlang nel takin kahan kalve to ani puzai ona hi mi mal tak puin ka ngai sang eme ma achan chu hetiang khopanupui tam tak neya chung kwa khovela po chung kolian bertia chal thei ani chung hian anupui fanaw tele apol ti akai shwai dana hian apathian thu le in ka sheve taimak na hi aizir tir tam ema pathian thuwa hian taimak na hi kanin zir tir tam tok lo wangin tam tak rongbol tu inti te po that sitak tak an omani amai ro chu puzai ona hi chu mitai marum ru tani jing ni chhuah ma hian in bual nge ya tin huan lama ama huan lama na thok turin a chuak thinani tam tak chuan kan mu man ngai lawa ke po ama mu tum hian ni chu jing ni chu ka changa amai ro chu ama mel tak mulawin a hnung lam kher ero kha chu ka mu man vi a tin kan soi ve do na chan chu hetiang khopa paro pui pathil di theile padang lam tak mai kan chan hi kan ui ema kan tuar pui tak setani ti kha kan soile du a hetiang ema e chung ko ro pui le chung ko lian en kol tur hi chuan mina zong thi thei ani lawa pathian pui na lo phei chuan ati thei lo hul hwal ani ti ka soingama tin nu pui pakhat chau nei fa pakhat chau nei pon buai ani line anni chon nu pui te pon in ngei ani ti taka mutu ka han ni ve kha wa nei po ka in ti ema tin an in le lo changtlung sia te eile in
sil le fen engmah tlak chaman nei lo zia te a pathian thu hle in ka hria ani tih kha kan fak mulh do a tin a kal san tak anupui atu leh a fa te a kaushan ama pawl te ama hnung zui tu te ka lei nat em a ka khawngai tak mewa tin tun hunah hian mi tam takin diriam zawng te in emaw tin YouTube ah teng te pawh ama chanchin ani lo lam deuh hret mi hriat duh tur anga an han sawi thin te hi angai thla leh tu te an lo ni a fa te tu te pawh an ril rona em ani tih kha nizan kan in biak na atangpuin kan hre thei a khawngai taka an ngaih dan a min lo soya min lo chhuah sak tawh lo turin kan ngen ani tih te pawhin an rawn sawi hial ani mizo te hian hetiang hi kan uar em a mi hi eng pawh lo ni sela thih na meu chu ana em a ana ngoi ani tih kan hriat a pawimawh a kan tu kan fa te emaw kan nu kan pi leh pu te hi boral ve ta se ral khat atangin eng tikah nge chu tiang kha tiang chuan eng tin nge in tih dawn tih emaw hin zawt chen taila aning tur leh hriawm ti leh ngai thei lo ber tur kan ni ve thei ani chuwang chuan kan tawngkam te fim khura a tuar tu kan ni lo pawh in an din hmun vahriat thiampui chunga zawhna te emaw kan thil thu chhuah duh atang pawh in kan in siam rem hi pawimawh tak zet a heng hi kan zirthar atan a pawimawh em ani tih kha kan sawi duh a tunah phei chuan a ai awh tur lampang phei chu an ril rual a lang lo hrim a tin a phum hun tur pawh hi an sawi thei lo ani hetianga mi bik parau pui khawvelin a hriat an han herliam tamai hi an ui awm tak meu ani tih hi kan sawi leh duh a anupui a fa te atu leh a fa te lalpan awmpuin thlamuan se tih hi kan tawng taina ani a ai awh tu tur fel tak lalpan a ruat ang tih pawh hi kan ring tlat ani tin kan zawain hemi kan channel kal tlang pawh hian tawng tai puia puzai awna ai awh tur mi tha tak lalpan a ruat leh ngei theina tura kan dil puia diriam zawng leh engemaw ti zawnga kan tawng loh hi anmah ni ai awh in kan ngen duh a heng puzai awna chanchin tlangpui atang pawh hian keimah ni ring tu in ti te pawh hi kan in enfiah hi pawimawh em a hetiang khawpa chhung kawro pui enkawl a din thei tu puzai awna hi pathian mi ruat leh pathianin a mi bik a cher ani tih hi ke chuan hai rual loin ka hria midangin han ngaih dan chuin ngaih dan lo ni tamai sela keiraw chuan pathian ruat an ni lo chuan mihring rem hriat na leh mihring theihna hian a tlin ngai lo ani tih hi kan sawi sak ve duh a chuan an kal zel na turah pawh puzai awna kaushan puzai awna pawl te thlamuang takin awm ula lalpan malsawmin te chak zel cheu sela nasa leh zual zawka hna in thawh a malsawm tlaka rawng in bawla he zoramah hian nasa zawka in hming a than zel theihna turin duh sakna sang tak kan rawn hlan duh cheu ani kan tuarpui tak zet cheu ani tih hi kan channel kal tlang hian kan han sawi ve leh duh ani lalpan awmpuin thlamuan cheu sela kan lo tawng tai pui rengang cheu puzai awna pawh lalpan a ang chhungah a kai hruaiin hlim tak leh thlamuang takin a awm ang tih kan be seiin kan ring tlat ani tih kha kan sawi duh a ngaithla tu te zawng pawh in puzai awna tu leh fa leh a pawl te amah hnung zui tu te zawng thlamuan na dila kan tawng tai sak theuh ka duh a ka ngen sak tak meu cheu ani tin a thu tawp nana kan sawi duh chu tun hunah hian eng ang pawh in eng chen pawh lo kawl se puzai awna hi a thiam awm ani dem awm lo ani tu leh fa heti zat nei hian an uiin an thla lel ngoih dawn kini mihrang zawk pawh in kan lo khawngaiin kan lo ui em ani chuan atu leh fa te tan hian a hlu dawn lutuk a eng chen pawh kawl se a thiam awm ani tih kha kan han sawi bel leh duh ani lalpan awmpuin thlamuan tlat se tih hi kan sawi mol ani
khang kha tun chu matan chuan a kan han ti thei om chun chu ni a puzai aw na hin phum hun tur an la hrilova tun hunah hian a ruang pawh la tlei var pui ani dawna mi hrang hmun hrang a mi te lo kal leh an lo ngaih ven hi an fim khur zawk awangin COVID-19 awanga midang buaina harsan na an thlen loh na turin an fim khur em em a heng kawngah te pawh hian an fak em em ani chuwang chuan an mah ni biak pawh pawn harsa anga chan chu thuliang vak a tam awangin an fim khur a tlangpuiin an phone te pawn switch off a nizan lamah khan ke ni an mah ni pawl te leh a tupa ngei mai mi engemaw zat kan han be thei hlava kan lawm em em ani chuwang chuan heng a chanchin tlem a zawng te hi kan rawn ti chhuak ve thei hlo ani tih kha kan sawi leh duh ani in zavai in hun hman nuam vek ule.